tuntruma chuan Excel kan clear ho vela donanga Excel hi apoimo em awangin khongain ka channel imlo subscribe sakla notification bell kha khongain min me sak ve dona ni tian Excel kan an lut le ta Excel table siam dan masabem kan enanga kan du chinaka kan select anga ti hian chuan home kan kalanga hetilai kan mu angin tan kan click anga all borders ti hianin kan click le dona ni khan table kan siam ta chuan he table kan siam hi enroll veka kan podu chuan hetilai kan mu hi ta hian vi kan click nga chuan tian alo pol ta chuan hetlai sir ilatang hianin noilama kan podu chuan tingkian chuan atlam pangpoi chu tiang che chun pia sei zong kan du chuan tingkian tikian lo long ta chuan tuna chuan autofill dan kan en dona ni ta hian uan han chu tai langin anoya che hian true kan chu ta chuan hem uan le true kan chu ta kha kan select anga chuan he tilaya asira te in cross du manga nam hian kan click anga kan thla lawanga kan drag khadona ni top tleng hian tikha number in dot dan te tin kalta chuan tuna pariat mun te kan lo siam du ta chung bera hian 8 metaila anoya che hian 16 chuan mi pani kan select lenga kan drag khale dona ni tingkhan pariat munin chukla char dinania chuan adota hian Monday tu khalung ta chuan tian long ni ta mi pani kan select lenga kan drag khalenga khan tiang che chun full form kan da do chuan Monday kan ti ta Tuesday long ni le ta chuan mi pani kan select a tiang che khan kan drag khaleng tiang khan kha autofill hemi autofill hi poimo ve em wangin ril ruin reng la chawme la tun tumatan chuan khan autofill le box siam da kan du tok patanga ale paka video turn kan le dona ni